kan guest speaker kan sawm tawng a, ih tunah hianin thusawina a duh duh topic a vei zawng eng topic nge ka sawi ang a tia, keiin nang chu eng topic pawh sawi kan phal che kan tia chuvangin eng nge vawiinah hian member te zingah hian eng nge sawi dawn tih pawh keimah ngei pawh hian ka hre lo a ni. Tunah hian thu chhuaina min nei sak turin Doctor James LT Thanga, Professor MZU i lo sawm ang u. Kut bengin i lo lawm ang u. Ka lo mek a, Chairman Pu Delson-a tin laia bjp President Doctor K Beichhua, Mla zawng tak tin helaiah Pu Ke Hramaw i mla hei a nih hi kan inhriatna a rei tawh ang reng a, 2018 vel khanin Border Trade chungchang Home Ministry in sawlai study min neih chian tir a, sawlai chakhang tih vel chakei vel khaw kal tumin i tourist lodge ah kan rei fe mai kan inkawm a. Vang khan a buai a kal thei ta lo va. Tin, Finance Commission tuna MADC na budget an neih mek, hemi ruahmanna siam hun lai study neiin kal a rei fet mai, mi lo dawng sawng tawh a, helai kan inhmu tir lo khawp mai a. Tin, helaia hruaitu zawng tak tak te, tin, thian duh tak lo kalkhawm te, tin, na bik takin hetah Pu Hriata leh Pu Ruata Sailoin hming kan lam duh a, laia pawn lam atanga neutral ground deuh atanga kan rawn luhpui niin ka hriat atanga lo kal i kulh kulh pawn vengtu mi kha kulh kulh pawn monitoring lampang deuh te nen chanchin te kan chhiar thin a thu ziak te ngaihnawm khawp mai vawiin ah hun tha tak helai a nei thei tura min rawn sawm hi ka lawm tak zet a. I bjp hi tuna ka hma lawka sawi ang khanin khawvela party enrollment lian ber te zinga mi a a ni tawh hial a ber tawh hialin a rinawm a. I chu chu pawimawhna hi a hniam thei lo reng reng a, India ram politics ah phei chuanin tunah phei chuan a vung vang lai tak a ni a. Chuvang chuanin mipui pawh hianin bjp policy te, Ideology te engin kalpui dan hi inrelbawl dan te hi kan ngaihven tha a tha a, tin inrelbawlna felfai tak an nei dan te thil tam tak hi zirchian tlak niin a hriat a. Chuvang chuan a vawi lai helai hmuna lo kal tura min lo sawm hi ka ngai pawimawh a, program hi mah a phu lo hianin eng emaw hi kan nei ve a, i dar 11 ka lo nei a. Kan sel kha erawh kha chu i ka kan sel ta chawhnu lampang hi i kohhran lampang thil synod lampangah tinna tur eh meeting tur ka nei leh a, a lo rei hret a nih chuanin i ka lo chhuah hma ngai mai thei a min lo hrethiam lawk ang kan meeting kan program hi lo rei hret a nih chuan chungte chu thuhma kan nia vawiin a lo kal zawng zawng te a tharin chibai kan buk cheu a i MZU ah khuanin I Economics Department ah zirtirtu ka ni a, tin i ram vei ve tak, Pu Hriata min sawi dan takah ram vei tak an ni a, tin mipui te i hma lam hun mipui te hian hriatna hi nei se tih hi ka vei em em a, sawrkar thil kher lo pawh finance lampang te hi keimahni zir lam te nih avang hian mite hian hriatna nei se tih hi thahnem ka ngai em em thin a, phak tawkah ve thin a, chu chu i vawiinah pawh hian in hmaah te ka lo ding thei hi education atana ka fet suahna ka ngai a ni. Vawiinah hian enge ka sawi ang tih ka ngaihtuah ngaih enge sawi ang tih hi a a vang duang reng khawp mai a, amaherawh chu i kan sorkar hrawn lai central a kan sorkar hrawn lai hi a bik takin i hei in office han en reng reng hian han en ila ka rawn luh phat a ka notice chu corporate a ni. Chu chu corporate oriented deuh mai tih hi kan social eng nge niang kan economic model ah hianin corporate model hi economic reform 1991 atangin kan pan ngar ngar a. Chu chu khawvela corporate model corporate model tih la i market market economy zawk a ni ang chu. Hei hi a thang duanga kan khawvel hmalam hun tur a ni a. Tin, China te pawh i socialist ideology in a kal a, Soviet Union te amarawh chu tunah chuan China chu economic ah chuanin corporate eng nge nia market ah an lut vek tawh a. Chu chu tuna kan bjp sorkar hrawn lai central ami hi he lampang hawi, market lampang hawi a ni a. Heta an thawh nasat em em chu infrastructure hi a ni a. A bik takin kawngah hian Nitin Gadkari hi a ngaihsan awm ka ti khawp mai. Keimah mimal tak pawh hian ka sawi thin a, a thawk ropui ka ti a. Chu chu tiang chi hrang hrang te enge ka sawi ang tih ka ngaihtuah laiin Kan kawng tha lo chungchang te hi social media a tam em em mai a. Tin, social media sorkar a set hrang hrang entirna lammual pawh sipai an chhuahsan a, enkawl tu awm loh chuanin ih a hnawk tawh dan te, tin kan sports stadium chi hrang hrang te keimahina ka tlawh ve thin te kenin kan public asset ho hi sorkar asset chungchang management chungchang hi sawi ka duh deuh ro a. Vawiinah hianin chu chu sorkar lo la kal leh zel tur te mipuite awareness tih hi thain ka hria a. Chu chu central sorkar tuna kan thawn lai Narendra Modi kaihhruai hian ih hmalakna lian tham deuh deuh a nei a. Mizoramah hianin kan sawi lar lo riau hriatna ka nei avangin vawiin hian hemi chungchang hi sawi ka tum a. Chu chu ka sawi tum pahnihte chu National Asset Monetization Pipeline, Nia, National Asset Monetization Scheme tiin 2021 budget ah khanin kan Finance Minister Nirmala Sitharaman khanin a puang a. Tin chu bakah chuan disinvestment, sorkar company te ih sorkar thuneihna tih hniam a ih private kut a hlan, zawi muang a hlan a nia. Heng zawng zawng hi a tum chu efficiency tih pun a mipuite tana tangkai a hman a nih theih dan tur kha a ni a. Hemi te pahnih chungchang hi sawi ka tum a, chu chu kan state hmathlir pawh hemi chungchang hian sawi ka tum dawn a ni. A pakhatnaah chuanin National Asset Monetization Pipeline hi NMP tiin kan sawi mai a, hei hi sangkhat sangkum 2021 budget ah khanin announce a ni a. A tum ber chu sorkarin asset lian pui pui a din a. Kawngpui thui tak a siam a, kawngpui tha tak tak a siam a, airport lian tak tak a din a, port lawngchawlh hmun lian tak tak hau tak em em in sum tam tak sengin sports stadium te a din a. Heng zawng zawng te hi sorkar tan asset an ni a, marawh chu asset an ni ang hian engmah thawk chhuak lovin kan phurit ah a lo chang zo ta hi. Hei hi kan phurit loin sum min siam sak tu leh Mipuite tana tangkai zawk a nih theihna tur atana i policy, khami a siam theihna tur atana policy, National Asset Monetization Pipeline tih kha a lo din ta a. Hemiah hianin kum nga chhunga an target kha vaibel chhe nuaih ruk zet mai kha hemi National Asset Monetization Pipeline atang hian vaibel chhe nuaih ruk zet mai sorkarin sum a hmu let anga mipuiten an tangkaipui zawk dawn a ni, a tangkai an hmang dawn a ni tih kha hi a puan a ni. Hemi chungchang hi kan la ngaithla vak lo mai thei a, Mizoramah hian kan la ngaihthlak loh deuh a nih avangin han sawi ka duhna chhan pawh a ni a. A features ah hian a kalphungah hianin ih operational asset sorkar thil neih tha lai kawngpui te, tin ih sports stadium te, company te kha ih sorkar ina A revenue rights kha private kuta hlan a ni. A revenue rights awmzia chu private tu mawiin a enkawl anga a enkawltu khan khami tanga sum deh chhuah kha a nei ang. Marawh chu sorkarin a neitu nihna a hralh dawn lo a ni. Ownership transfer ni lovin revenue right kha kum engemaw chin atan transfer a ni dawn a ni. Hemi hianin kan hriat langsar tak chu tunah hianin i airport a ni a. Airport hi Adani kutah airport major airport pasarih dah an ni a. Hei pawh hi kum tluan kum khua tan dah an ni ta lo a, kum engemaw ti chhung atana dah an ni a. Kha kha a features lian deuh mai chu a ni ta a ni. Engtin nge hmalak dan tur hi hmalak a nih tih chungchanga hi tih kan sawi ang a. Pakhatnaah chuanin Toll Operate Transfer tih a ni a, TOT model a ni. TOT model chu National Highway hi I bundles chi hrang hrangah highway stretch ah hian an then ta. Khami a kha a enkawltu ni a, a kawng zawhtu tena a zawh man an pek kha an la lakhawmtu nihna rights a kha private kuta transfer a ni. Kan zin kan zin chuanin kan hriat ka ring a, toll road khu awm a ni. Delhi expressway ah khuan in hmu thinin ka ring a, a tlan KM 40 bawr velah khan a tlan apiang khan lianpui mai junction lianpui ah khanin Pawisa pekna cheng 20 30 tih vel pek zung zungna kha awm a ni. Kha kha khami pawisa lo khawntute kha company an ni ta. Kha mi khawntute khan kha mi kawng stretch-a kha an chang a ni. Sorkar atangin an hire, sorkarin an kutah a hlan a ni chu. A enkawl hna kha i an mawh a ni bawk a ni. Sorkar mawh a ni tawh loin kha kawng a chhiat chuan kha company mawh kha a nia, court ah pawh khin theih an ni ta a ni. Hemi chungchangah hianin an tih danah chuanin i Infrastructure Investment Trust hi kan hriat, kan hre tawh mai thei a. Investment, alternative investment channel tha deuh mai a ni a. Investment ah chuan stocks te kan nei a, fixed deposit te, tin equity te kan ti a, mutual fund te kan ti a, khang zinga class pakhat kha ni ta. Trust kha sorkar dan hnuai a din a ni a, trust khanin pawisa kha ih mipui atangin a mobilize ta, mipui khan unit an lei ni. Chuanin khami an unit lei kha tlingkhawm hmang khanin sorkar ah khanin kawng hire na tur khanin ih an va lei a ni. Entirnan canteen te hospital canteen te pawh kum tirah an auction ta, Millennium motor parking te pawh an auction a, kum khat chhung atan nuai chuti zatin an tia, an chhang ta, a chhang hawitu ber khan pe a sorkar a neitu ah khan sorkar ah khan kha mite khan pawisa an pe ta. Chuan kum khat an hire hun chhunga ih an hman an period chhunga an pawisa hmuh kha chu anmahni profit a lo ni ve ta a ni. Chutiang chiah chuanin infrastructure investment trust ho kha sorkar dan hnuai din ho kha company ho khanin ih sorkar atang khan neitu nihna kha kum 15 atanga 30 vel khan lei ta. Kum tin atanga an sum hmuh kha anmahnia rawn investor ho hnenah khan an unit leitir mil khanin return income an pe thin a ni. Hemi channel hi a tha khawp mai a. Chu chu highway ah hianin hmabak thui tak a la awm a, thui tak kan kalpui tawh nghe nghe a ni. Hei Mizoramah pawh hianin land acquisition a awm a, NHIDC len ram a la a, kan ta a ni tawh lo a ni. Chu chu sorkar company NHIDCL a ni a, sorkar kutah a awm tawh a, highway kut a ni tawh ang a, nakinah chuan chutiang policy pawh chu a la awm chho thei a ni. Hmawr chu le passenger traffic Motor traffic hi a tam tawk loh avang hian lai te chu kan la hlat deuh mai thei a, marawh chu ngaihtuahna kan ngaihtuahna kan sen a ngai a ni. A dawt leh chuan a pahnihna ah chuanin PPP hi a awm leh ta. Airport leh ih port lawng chawlh hmun te operation hi mimal kuta hlan a ni. Kan hriat lar berah chuan Guwahati Airport khu hnai ber a, khu khu Adani kutah awm a ni. Adani hi Adani Group kutah an awm a ni. Company sorkar thil private company a hralna angin politics ah chuan inbeihna a awm mai thei a ni. Amaherawh chu Adani kuta awm avang khanin Guwahati Airport hmangtute te khan a to phah sawt lo va, a chhiat phah sawt lo va, efficiency awm zawkin a hriat a ni. Tin sorkar khan AI tanga a neitu a nihna kha a hlauh reng reng lo a ni. A la ni reng tho a, kum eng emaw ti chhung atan khanin a hawh chhuak a ni. Kha kha i model pakhat a ni a. Tin dawt leh chuanin private company, private party te khanin kawng te eng emaw kha an siam a, sorkar infrastructure turin inremna mumal takin chu an siam zawh atanga chumi hun chhung chu an nei ang. Revenue right kha pek an ni. Entirnan Hydel project te kan ram sum kan nei lova, kan sum neih loh avangin Hydel project kan mamawh tho bawk si a, tih dan kawng awm thei a ni. Tah chuan Hydel project kha private party kan siam tir anga, kum 20 maw 15 30 bawr vel kha right kan peng a, revenue right. Chuan anmahni atang khan sorkarin lei tur emaw commitment kan siam anga, a set lianpui kha min siam sak anga, enkawlna tha tak hnuaiah kan ta a ni tho dawn tihna a ni a. Chu chu I a model dang leh chu a ni a, hei hi private in a build a, a construct a, khami enkawltu, a enkawltu in chhunzawm a, sorkar in a neitu nihna right a nei a ni. Tin, a dawt leh chuanin investment trust chungchang kha nichin khan ka sawi hawng tawh a, infrastructure investment trust ho hi a bikah hianin a bikah chuanin i investor atanga pawisa pool khawm trust ho khanin Sorkar asset kha an enkawl a ni. Grid hi a bik takin an entail a, Power Grid Investment Trust a hi a ni. Power Distribution Line a hi distribution hi a buaithlak em em a sorkar tan sum hlauhna nasa tak a ni. Chhan chu distribu transmission and distribution loss hi a sang em em ringawt mai a ni. Hemi a titlem tura efficiency awm thei tur khanin private kha chuan a hlawk thei turin theihtawpin hma la dawn a, khami va cho chhuak tur khanin Private kuta hlan, Private kuta distribution kha hlan a ni. Chu chu i operational infrastructure kha an nih a ngai a ni. Tin a dang leh chuanin Real Estate Investment Trust an ti a, chu chu Investment asset class tho a ni ta, alternative asset class zinga mi a ni ta. Chu chu real estate ho entir nan sorkar building lian tak tak kan nei a, secretariat ah te kan nei a, building lian tak tak hi a enkawl hi sorkar tan hian a hau tak em em ringawt mai a ni. Kan enkawl zo mang lo thin. Kan din hnem sia building sak kan sa nasa sia. Tin hall te, indoor stadium te kan din hnem em em a, a enkawl hi hau tak em em a ni. Khami real estate enkawltu kha enkawlna kha company kut an hlan a, a hmangtu ten user charge an pe ve thung a, anmahni ta a ni ve ang. A neitu kha sorkar ta la ni reng dawn a ni. Khami an return khan investor te anmahni an lo sem ve a ni. Chu chuanin investor an ni miau a, an service a that loh chuanin kha asset kha hmangtu an tlem dawn a, a sorkar ngei ngei pawn kan hmang duh lo thei a. Chuvang chuanin anmahni tan khanin Service tha lo an pek kha a rem lo a ni. Chumi avang chuanin heng zawng zawng hian a tum chu investment efficiency a ni. Tunah hian kan kawng te hian en tlai la, enkawltu awm em tih tur khawp kha khawila hmun lai thenkhat chu ni maithei. Fur ah kan fur a na em em a, tu sorkar pawh ni se A dik vek mai ni hi chu kan kawng te hi hei aia tih dan tha zawk a awm ang em tih lai hi kan ngaihtuah ngai a ni. Kan sorkar building tam tak kan sak te hi hall te hi kan ngah em em a ni. Hmasawnna kan ngaih chu thingtlangah pawh hun hrang hrang e hall sak te mipui tana thil eng emaw han din kha ni ta a enkawlna chungchang hi engtin nge kan ti ang. Sports stadium lian tak tak kan nei a, entir nan tui hleuh na tur te kan han din a khutah ITI ah a hmunah te hian Zu kal ta ila, eng standard nge ni chiah? Kha kha hetianga efficiency tipung tura sorkar tana phur rit ni si lo a, employment siam zawng si a, kal dan kawng hi ngaihdan eh ti thei dan awm lo maw tih hi a ni. Hemi chungchangah hianin challenge lian tak tak a awm a, sorkar hianin hma a lak reng reng hian executive order ringawt famkim lo ni hi awm a ni. Mizopa hi chu Uaime rorel kan ti a, kan tlawmngai puala inhmang thang kohhran a inhmang thang kan nia, kan han rel a, khami rorel kha kan zawm tha em em thin a, kan ti mai thin a. Amaherawhchu chu sorkar ang a nih chuan dan tam tak a awm a, court system a nge niang judicial judiciary kha lo awm leh a, executive order a han tih chhuah ringawt a tlang mai tur ang mai hi tu maw khan court a lo zual ko chuan kan hmalakna kha a kal thei lo thin a ni. Chuvang chuanin hetiang thil hi tha taka lo awm tur chuanin Regulation, Regulation, legal framework hi mumal tak hi sorkar hian legislation ah hian kan tan a ngai a ni. Ngaihtuahna kan siam tan a ngaiin ka hria. Viksit Bharat kan sawi a, Mizoram pawh hi Viksit Bharat ah hianin min kal kan ve thiang lo a ni. Chumi tan chuanin hetiang lo thleng tur, hetiang lo thlen theihna tur atana dan tha legislative measures hi kan lak a ngai a ni. Tin, concern dang leh chu politics hi a ni. Politics ah hianin Corporate, pro corporate tih tak mai hi inpuhna lian deuh mai nia. Mi hausa tan, mi hausa party, sumdawng duhsak lutuk party anga inpuhna hi awm thin a ni. Chu chu a hralh pawh a tla em em a ni. Chu chu tin chu bakah chuan khami back up tur khan company kut a awm chuan a cost a sang mipui te tan a to tih kha a ni thin a ni. Helai issue hi i kan deal that tha taka kan deal a ngai a ni. Democracy ram kan nia tu pawhin zalenna an nei a ni. Amaherawh chu mipuite concern zawng zawng kan address anga dan tha hmangin kan address tur a ni. Heng chi hrang hrang hi a awm a, tin kan ram chhunga kan investment environment a hi midangte tan investment, corporate tan investment na tlak a ni em tih kha kan ease of doing business a hi kan ngaihtuah a ngai a ni. Mizoramah hianin nichina ka sawi tawh ang khan Kawngpui kan siam tluk tluk a, sorkarin kan siam hnem tawh em em a. Tin, power distribution line kan nei a, power kan ngah em em a. Tuna kan transmission and distribution loss hi tunah hian 30 bawr vel lai niin ka hria. A exact figure ka hre tawh lo a, ka hriat hnun a nia, ka sawi sual chu min lo ngai tak mai. Khawvel international standard 12 velah hianin tihniam thei ngat ilang chuan hydel project lianpui pakhat hi kan din reng a ni. Siam thar leh ai pawn efficiency tih pun kha a ni. Power distribution hi electric department a awm ngar ngar tura kan ngaihna thinlung te pawh hi alternative a thlakna tur a tha zawk hi kan ngaihtuah ngai a ni. Chu chu investment trust emaw engemaw company khawima kut a hlan dan te, tin kan water kan tui sem dan kalphung te, tin kan public playground te, kan playground tha tak tak te. Engemaw tournament dawna hnatlang emaw sorkar ina tihfaina engemaw ti ni lo a, engtik lai pawh surprise visit a i hman tlak lo tak, i quality tha lo tak tak hi tam a ni. Mipui hmun hrim hrim a kan khawtlang zun inthleng in a ni. Heng zawng zawng hi a enkawl dan kan public asset management a hi ni. Kan rama Ease of doing business te, investment atana mi kan attract theihna tur atana kan hmel lanna te an ni si a ni. Thil pawimawh em em a ni. Hemi chungchang hi kan ngaihtuahna kan sen a ngai. Ram hmangaihtu lo kal khawm te hian hemi hi kan ngaihtuah a ngai a ni.